ก็channel le kalau lom le vek sewa RJ Sosro YouTube channel in chi boy abu le tak me me sew ni a ole thil dang tam tak kan soilong thu ma kan nei vak lawanga video kan en ho ngal de uchar saranga tun tuma hi chuanin Esther namte video tun laya lar mai kan thlir ho don ani thlir talang le And really patriotic performance by Esther one more time. I think picture abhi baki hai Esther. Maybe invite you one more time. What do you say? Do you like the audience? Yes? You want to sing one more song? Yes? So huge round of applause for Esther one more time. Yeah, stage is all yours, Esther. Zai tak ma hianin thil kan soilo chon dik don lowa he video hi WhatsApp group a ka char hlo maya WhatsApp group an aron viral view to hi chuanin lo re khi cha kom ve thina ti chuanin hey Christmas bok veta thil dang eng ma vak kanin da lowa politics lampo ril ruwa om hlei thei lova ti chuanin hey tun lai tak mai hianin Esther namte kan sheve kanga mani loka pumodi ma azaya ti chuanin hei mizo India ram mai po ni lo hen ti tiang Asia khomol puyanga ti po mi hausa akan nei kan chuan tolol puambani te ma te hinlanin chu tiang chuanin Esther hi tu lai chu I Mizoram Khovel ti tiang Zoram Khovel aron deng chuak ani azai dhona azai kan ngai thang Super
aturu ni mizo ina hetiang no pang special lu tukan han nei hi aro pui dang dai khop maya mizoram minti mel tra a mizo kan future bright ziate le he estheri hianin mizo te hian talent thatak tak ro pui tak tak pathian in min pek zia min mu chuatira tichuan estheri hi Esther namte hi hetiang tak tu nang no pang heti chen leka an omai hi tam tak hi suanin amak kan ti mai theya mase amak lo ni han ti ve the na po oma amak ne mem chu hetia aron piang chuak hi amak ti ni maya amaro chu vo in hun aton na vo in hun hetiang tong hi chu thil mak tak ani lo ati ve the na chu no pang te trong thei ngor ngor ani atang hianin chiang ta chu no pang te ni laya akhosak dan phung video toite kan en le don chumi ma chuanin thil toite eser namte kan sheveka mizo youtuber chuanin subscriber nga berte po ni in ka ria no pang te ani chuwang chuan kan fa te kan tu chuan lom le zel tura po tiang india ram po mo khovel huak po tiang chen lekina asoi ngin thei chuan kan fa te hian an ti ve the ni chuwang chuan enge kan fa te a hian talent in phum ru om ti hi tuna chuan mana chuan ti tiang loka pol som tal te an pass lo chuan enge mo kong football ani mo in fiam na thil ani mo zai ani mo he pol som an pass lo hi chuan ti thin lung kan nei thina khang kha chu tuna chuan paya hun to zirna hrim hrim hi chu akal chho ve zel thowa mi a special lot lak to hi chuan helaya a certificate mo BA pass certificate ti te khang kha chu chuti faluen tangkai lowa amaro chu mishing te hi chu khoya po henomila hey tam tak chu vairama om ngai ta se kan hu pur em ma vai tong po thiam lo kan te ma se kum ni khat thani thum om chowa anon an chu thiam ve hal lo nok nok me he ta US po zum sela kan khit lama Malaysia lama po chho sela ti khan kan om na mun zir hian kan om na tong hi chu mishing kan ni chuan kan thiam ve zung zung mai ni chu wang chuan in heti chen an ni atang hian engang talen nge ma te hian anei chho ti hi tuna tanga nu le pa te poina kan ngai tu hi tul to zirna vada zero na lam ni lovin he school kal a for apple ti choringo ta tanga kan ti hi chuan MA chuang tlai BA chuang tlai kan om hek nguk nga kina chuan na tho kan hre vele tum rang sianga mo na kila hen kan boi zok theya helaya tutena mo football zai volleyball engpon ro se khami pa khan he zirna hi chu a thla tham don chuang lo kal ve chho zel don tho khami pa khan le khai zir thei vek tho khala mak zok kha kan tui pui hi ngai ni no pangte ni a che phung hi thlilok tengo. That was really, really cute, Esther. I'm sure everybody sitting in this hall must be filled with spirit. So maybe show the spirit to Esther one more time before she leaves the stage. Thank you so much, Esther, for giving a wonderful, wonderful performance. So this was our little packet, Chota Packet Bada Dhamaka from Mizoram for you.
kha ni đây na ala trong phía lâu ta hiền mo trong thời chẳng chẳng ấy thì châu ni mà sẽ cái sung khan cả ala sak cả bộ kha an thiam reu to zia te tin action sim thằng đại zia kha no pang mak tak kha alo đi sa sim no pang piang phụ lạc lộ kan tiang chi hi ani ve sim ni eser nam te hi chim lam chuak kan ti deuh kheri la enga moti zonga ngai lo ta ila ni chim lam atang hianin miro pui tak tak te chak lam atang khang lam atang mar atang te po in kan chuak thina te kara chuan chim chuak lo ni ani hi ngari lo poi chim lama hian no pang du om tak tak mo tur riat tur anum ve nok zela chung zinga chuan pakhat kha tuna chuan aron in ti nula chho ve ta riu to mai theya rei ve le to no wi kan an ti te po kha azai thiam special em ti chen le kan i khanin azai thiam em ma mel ti kha tha em bok ani khan te po kha tu tanga rei lo te hi chuanin an ron come back chho ve le tur te po ngai ta ila yang po ni sela ni china kan soyang deuh kha ni tu lai kho ve la chuan khang tiang ang hek tiang ang kan han ti te tiang hian kan ru kan sor bing hun to khop mai zon na han ti te mo heng YouTube channel kan ti te Facebook monetize IG Instagram mo monetize kan han ti te heng social media la tak tak atang te po hiarin zon na ngel het pui om thei to chung ang te po chu heng tiang atanga channel increase chho phei chuan kum som pariat an ni hian ani na taka chuan video our subscriber kan ti te followers kan ti te hi engam zat nein an ma ni ke an din chho thei me hi chon all sam takin heng atang te hian sum alak lu thei ni tin ka soi zaw le me du chu tu lai kho vela kha kan la thalak kan war em chung tin mi mal tin hian thalak kan war em kan thalak te po chu achang le Facebook ate IG ate kan post ve to pa da that na tha lom kan ti thin lai tak po hi kan in siam rem hi hun ta tuna chuan heng atang hian heng YouTube te po thil da that nan a that em rual khan sumlak lu nan aron thale em tho ta Facebook te po ka thalak da that nan kan da thave lok chete ma ni la mo chete ma ni la te in la that yang berin kan in da tho ani khatiang ang kan in da ro ani si kha chuan page anga zong te hian kala monetize tuna thil akal chho rup lo ni pon kumni khat aliam kha du le nga kila mo tin nge ni tam tak chu ke chu tiang kha tiang chu friend hen ka du lo Facebook IG ka du lo mo kha tiang chuan tu te pon ro se min non an omani point lo confirm pe ila 5k chhovel angte ka atang chuan page kha nge ni achang tlung ma mai ni Facebook chuan in ani ta ka chuan 20k followers te kan nei thi te phe hi chuan in kan video nei da na zir hi ani mai to ni ani ta ka chuan he lai 100k followers nei te le he lai 20k followers nei te tin 5k pon ro se kan video azir hi ani to video kan nei viral thiam emo kan ti viral thiam phei chuan ti khan followers lampang ain sumlama phei chuan kan hrevi kanga khamia view te reaction kan han ti comment kan han ti trang ti khanin suma hlok na le hlok lo na kha arun kal to zok sia mo subscriber anga wang khan poisa kha arun hlok big te em khan suang lo view nei that chuan lo chuan mo chumang chuanin kha kan video kha min engtin ngen en duang ti te po heading a zirte tin YouTube lama te po thumbnail kan han ti te ti han kan thu a heading a zirte kong frangin mi mu chak zong te om ve
khang tiang thleng kha mo ma ni thla kan la kan post tho kha kan post thowa post ve ma ni thalak post ve pakhat chuan thatin ne mo thani dana mo thathum dana mo sang thum sang li sang nga kha ala lut maya ama thalak ka mot de teng khan eng ma post khan an pakhat chuan ka da tha te mi engemaw zat an non mu thowa kha tiang te ani tin YouTube ni se channel hi YouTube hi tam tak chuan channel ka nei ve hle ne te kan ti YouTube hi mi channel ina I comment thei ani chuan channel chu nei chu ni mai ha mi YouTube nuai ber sir ber te a khan iu ti ro omanga kha I channel chu ni maya ti khan video kan nei ni pon thil tha emo video emo ma ni chung ko thil ti emo ti khan kong rang emo kan nei ni pon YouTube pa da that phe hi chu lak chu te hi nuam ma ol sam maya thil da that ro wa hian traffic mai ni chu ba chuan he tiang anga sum lo lut ve lek te hi hian tu te chung ko po mi content tur ngai tu khoi amo vajin kwal te le sum seng khati tha le zung tia va boi lo pon mun ro ta te po kan thalak rang te kan che dan phung te tin tu lai chun mel atang ro tin min en zong na sa em to khurang a te ma mel keu de le pian nal de kan ti te mo khang tiang sang khanin ti hianin han TikTok mo tun lai eng mo music te ti khan an ho lam te thilan te view nga mai ni na then chu min kan va hriat chian nge al live chuan emo live lowa po messenger thleng te pon Facebook anga te po IG anga te po va biak engemo po rithal thosi mo ma se hei mani pian me che te chu tlang puin pian nal tam ma pian nal hi in ain ang tlang de uvek ani ang ti tur khopania lai chuan helai atlema pon fen ching de ule khan fen te tin a then mun dang mi te pe hi chuan ram dang mi te pe chuan view nga one video viral vak kan ti te pe chu nan thei thulang der vel mo shelo om tak khan mo kha mai po kha mi hen en na sa mani kha tiang kha ke ni mi zo te chuanin za om na enga mo ti bor ban riu na mi feng ching de lekin han kal sela ai lam noi lam han lang thui chho de se enga mo takan lo ngai thina ma se kha tiang ho kha enga mo ti zong in va ti ngot tum te u life a phe chuan mi sa om pui hi an lo tam mai ni kha an taksa an pian nal na mang khan sum an lo la lut mai me he lai atak ram chuan eng man ti du lo ani tam tak chu laya video te mani video te mani eng mo te han in zora khatianga ti mai hlok tak chuang si lo mani net pek le eng mo phu tok lek ang chi te khatiang te kha eng mo za kan omani khak tiang ai chuan helaya voi khat pe chu ka soi to ram dang mi nam dang mi tho kha ei pon fen ching de mai le bikini ti mai jok teng bikini dress kan han tiang hianin ar cho hi pe ni ho khop mai eng ma po selo ar cho pe ngoi rengin ti khan real sani chuan minute som to second minute som thum mo ne second som thum maniang ani lo sorry real sa minute thum som thum li ka ril rom bang ni minute thum kha real sani kha chuan ani deu long maya han kha mi dai minute thum ve lang kha khati khan vati ringota view kha anga ma million enga mo zat mai kha view nei ni kha video ringot po khan cheng kha mo ani ringot mai ni hawania kha ke ni nam hi
ani na turang hi kan lain phok lowa heng ang te hi aram pum huap economic siam that theina khopani chulai chon tu mo enga modewin video ne ya ar pan chuk tui loin kan va chu aron ta thina ni kha chuan khanu kha a za omna I kan va mu thiam pui jok angaya khatiang anga khan patiro ti na lam ni lovin khang ang chi te po kha ke ni alo a view pol te pon hela komena oi chiti khati bol lo pui puya va comment te kan ching ta thina ni chung chu kan niam em na ani zela heng social media tang rot po hian kan zoram din hun hi update theini tam tak hi chuan politics atang ringota in to del kan ti te kong sang engemo politics atang chau ram siam tum turamo te kan ti thina ni hi ani lowa mo henga tang te a sum alu tam na chuan mitin nin chu suma chu kan lo in sem tlang zelani July zo ko chu mi tang zok chuan tikhan economics depo ram economic thlengin a ngong theani chu kan in siam rem te hi ngai to a nam pui zia hi kong sang in kan la he ril ru tak hi nam pui zia ngin kan kal theilowa Christian na kan tia a then chu biak in le che vera kan raw em a then chu kholaya engemo chuan a kan raw em a mase mal tlat ngam nun kan nei lowa in tam tak chu politician ania ko ran upa ania tam tak chu politics le ko ran kha vada sang em a khatianga politics le ko ran min ada ran view chuan ama khan kim lo dik lo lien tak omani mai mo thiang hlim lo ni mi lo kha thiang hlim lo a amma ril ruwa a thiang hlim lo chuan midang va mu thiang hlim lo na anei tlat mai ni chu a om zia nia chulai chuan mi kan va mu dan pia lam thlengin social media tu te po mi lo tling po na tak ten kan va ti thowa mo mi nat na tur hi siam hi nuam kan ti em mai ni chu ni mi mal takava in kher ngor te mo hey kan soi tui do na aing po ni se khati zong te se ni da kan chun zom leang kum thar lama kan damani chuan thi tu ten zawai chung alom thu kan soi tak meu ani